Nitin Isua nen ngaithlatu zawng zawng te chibai vek u le. Tukinah chuan Pathian nen inleichinna tih kan ngaithla ho dawn a ni. Ringtu nun hi Pathian nena inleichinna nun a ni a. Inleichinna reng rengah hian tha leh zung sen a ngai thin a. Jakob-a bungli chang riatah chuan, Pathian hnaih rah u, tichuan anin a hnaih ang che u, a lo ti a. Pathian kan hnaih dan tha ber chu ama hnena kan inpek tawh hnuah hian amah biak hnem hi a ni. Mihring pawh kan inbiak hnem na nana chuan kan inpawh a, kan inkar te a lo tha thin. Chutiang chiah chuan Pathian pawh hi kan biak hnem chuan kan lo inpawl hnem a, kan lo inpawh thin a ni. Ni khatah hian fianrial tawngtai, Bible chhiar leh amah chibai bukna hun hi dah hrang ila, chumi zawhah chuan kan nitin nunah kan thil engkim tih pahin Pathian hi a biak theih tih hria ila. Keipawh he thu ka ngaihthlak mek lai hi car ka khalh lai a ni a, nichin lawkah restaurant ah thil ka ei lai pawn ka rilru in ngaihtuah ka thulh chuang lo va. Nilenga Pathian nena hetianga amah kan ngaihtuah a, lo inbiak hian kan inkar a lo thuk em em thei a ni. Rawngbawlna ah kan chhuak a ni kher lo thei a, mahse hetianga ṭan kan lak ṭhin chuan kan inkar hi a thuk em em thei a ni. Selvin Hughes-a hi vawikhat chu nu pakhat hian a pasalin a ngaihsak lo avanga hrehawm a tih avangin counselling turin a rawn pan a. Ka pasal hian ka thil tih engmah hi a hre lo. Inchhungte ka ti fai a, engkim ka ti fel a, mahse hmuh pawh a hmu ngai lo reng reng tiin rilru hah takin a rawn pan hi a lo ni a. Tichuan Selvin Hughes-a chuan, Ka pi, chutiang hunah chuan i pasalin ngaihsak lo che mahse Pathianin a ngaihsak che a, Pathian hnenah hrilh thin rawh, a ti a. Chu nu chuan, Hmun ka tihfai hnuah Pathian hnenah ka hrilh anga maw? a ti a. Aw, tiin Selvin Hughes-a chuan a chhang a. Ni eng emaw zat hnuah chuan chu nu chu phur takin a lo kir leh a. Khatia hna thawh a, hmun te a phiah a, in te a tihfel zawh khan a pasal chuan a ngai te bawkin a lo ngaihsak loin lawmna chang pawh a lo hre lo chhunzawm leh a. Mahse Pathian hnenah chuan, Lalpa, hei ka theih tawpin hna that takin ka thawk a, in te ka ti fel a, ka pasal chuan min lawmpui lo reng reng a, mahse nangman min lo lawmpui tih ka hria a, ka rawn hrilh che a nih hi, a ti ta a. Chutah Pathian aw a hre ta, Pathian chuan, I ti tha e, well done, a ti ta mai a nih chu. Chutiangin Pathian aw hi kan hre reng ang tihna a ni lo va, a awmzia tak leh ka sawi tum chu Pathian hi engtik lai pawhin kan pawl thei a, engkim hi amah nena tih hi a lo theih zia leh kan inleichin a tih thuk nan leh Pathian hi len dunpui theih a nih zia entir nan ka lo hmang mai a ni. Nang pawh vawiin i thil tih apiangah Pathian nen lo ti ve la. Lalpa hei hi ka ti dawn a, min awmpui rawh. Lalpa hei hi ka tih i phal em? Khawi zawk nge ni ang ti te in. Chutiang a ni engemaw zat i tih chuan Pathian nen in inkar hi a lo thuk viau dawn tih hi vawiin hian ka tiam duh che a ni. Lalpan malsawm che rawh se. Amen.